Tun tumah hian Indonesia ram lama thil thleng mak tak tak kum 2018, 2017 chho vel daih mi tawh kha han en nawn thar leh teh ang. July ni 18, 2017 daih tawh khan Pitar kum 80 mi chuan naupang a lo pawng sual thin avangin man a ni a. He pitar hi Jowa niin A naupang khuai khem thin hi kum 13 mi lek a la ni a. A nu Rohana chuan he thu hi a hriat veleh rang takin police hnenah a report ta a ni. He pitar nena an inlei chinna hi an sawi lang lo nangin inchhung hnai vai an nih a rinawm a. Zankhat chu a fapa zan dar sawm dawnah a rawn haw a. A hmel leh lan danah chuan thil eng emaw thleng nia ringhlelin a nu hian a fapa chu a dawp ta a ni. Chutah chuan chu Peter Joa kum 80 miin a tih thin dan chu a sawi chhuak ta a ni. He Peter hi khawlai bawlhhlawh tifaia hna thawka a pasal nena inchawm ve nawn nawn nia. A pasal awm loh lai chu chuin he naupang hi remchangah a lo la ve thin a ni. Chu mai ni lovin thah hialah te a lo vo vangin he naupang kum 13 mi lek hian a lo hnial ngam lo niin an sawi bawk. A chang chuan naupang hnenah hian pawisa te a pe ve thin a. Chutia an man chhuah tak hnu chuan a pasal tan chuan hna han thawh theih chi a ni si lova, chuvangin tampui tawp a ngai ta a ni. Chu chu he naupang vanduaina tawk nu leh pa te hian an fapa khawih chhe thintu pasal chu an buaipuiin an sawm zui ta a ni. Chu tak chu miten mak tiin an lar phah ta phian a ni. Awle, a dawtah chuan Selamet leh Rohaya te chanchin hi ngaithla leh ta ila. Anni hi khawvel nupa kumin thlau ber pawl an ni awm e. Selamet hi kum 16 chiah la niin Rohaya hi kum 71 a ni thung a. Anni pahnih hi awlsam taka innei an ni bik hauh lo va, an chhungte ve vein an phal lo nasa dawn tih kha hre lawk saiin an chhungten an phal loh vaih chuan intihhlumah an vo ve ve a ni. Chuti na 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 chu tiin innei se ni mai lawm tiin pangngai takin an innei ve thlap a ni. Chutah mai chuan a la tawp lo va, Selamet hi a thik thu a chhe em em mai a. An inneih hnu pawh hian a nupui hi khawlai a len chhuah leh zalen taka vah chhuah a phalsak miah lo va. Inah a awm tir deuh chawt mai thin a, a chhan chu mipa dangin an lo hmu tai ang tih kha a hlau a ni. Chu ai pawha la bon leh zawk chu anmahni hi Muslim niin Muslim ho hian zirtawp apiang hian tawngtaina an nei thin a, chu an tawngtaina neih chuan darkar hnih bawr vel a awh ang. Mahse an innei tang hian Selamet hi tawngtai tur pawhin a kal tawh ngai lo va, a chhan chu tawngtai tura a kal chhung ringawt pawh khan A nupui chu a ngai hman lutuk a, ka rilru ka pe thei tak tak chuang lo, awmzia a awm lo tiin a sawi ni. Hetiang tawngtaina hmunah hian hmeichhia chu an kal ve ngai meuh lo va, chumi a nih vang chuan a nupui kum 71 mi tel ve theih lohna chu tel loh law law kha a thlang ta ni. A pui thin khawp mai. An han sawi zel danah phei chuan Selamet hi Rilru lama chian lohna a nei em ni chu aw tih theih a ni a, a chhan chu a nupui nen hian fa neih a tum ruh ve em em mai a. An fanu hming tur pawh a sa lawk sa thlap tawh mai a ni. Media lam mite chuan engtin nge i nupui hian fa a la neih thei ang tia an zawh chuan kan inhmangaihna hian fa min neih tir mai dawn a ni tiin a sawi a ni. Mahse, fa neih lam hi chu inhmangaih leh inhmangaih loh lam ni lovin Thil dang eng emaw te te lam zawk a ni tiraw? Chu chu Selamet hian a hre lo te pawh a nia nge. Indonesia ah hian mipa chu nupui nei turin kum 19 a tlin phawt a ngai a. Hmeichhia erawh kum 16 a tlin a ngai thung. Mahse, anni pahnih inkarah hi chuan an sakhuana atangin phalna lak tur a awm a, chu chu an lak theih chuan an pawmpui ve mai zel a. Chuvanga dan pangngai taka innei thei pawh an ni. Awle, a tawp berah chuan Maria Lorena chanchin hian lo khar teh ang. Kum 2017 April ni 29 khan Ultra Marathon chu Maria Lorena hian thuamhnaw pangngai nen chapal satliah bun chungin pakhatna a ni thei tlat a. He intihsiakna hi Puebla, Mexico rama an buatsaih niin mi zanga he intlansiaknaah hian an tel a. Kem 50 tlan tur a ni a, kum 22 mi Maria Lorena pawh hi hetah hian a tel ve a ni. Kem 50 chu darkar sarih leh minute thum chhungin a tlan zo va, pakhatna a ni zui ta a ni. India pawisa cheng singkhat bawk vel chu a dawng a. Midang ho zawng chuan Nike te, Adidas pheikhawk te, Puma pheikhawk changkang tak tak te bunin an tlan a. An inthuamna pawh sport dress zaiin an tlan a ni. Mahse, a ni ve rawh. Inhmuang khian chapel pangai leh a ina a hak pangai nen a tlan ve hmiah mai a. Amah hi intlan siakna lo tel ve fo thin a ni lem lo va. An in atanga kem 15 vela hlaah hian an kel leh ran dang an vulh te chu vengin nitin a kal thin a. Tichuanin hei lo pawh hi a hma kum khan intlan siakna chuan a lo tel ve tawh a, chutah chuan pahnihna a lo ni nghe nghe tawh a. Amaherawh chu sport lampang ti thin mi kan tih a in train thin chu ni lem lo. An chhui chian zelnaah chuan amah hi Tarahumara thlah an ti mai a, chu chu hmanlaia ramhnuaia sapel thin te niin an thisenah hian hetiang anga thui tak tak tlan theihna tha fei tak hi a awm a ni tiin an sawi a. Chutiang thlah kal zel a nih vang chuan amah hian theihna dangdai tak mai a awm bik a ni tiin an sawi bawk a ni. Awle engvangin nge he thil thleng hi a tawp khar nan kan hman kan tih chuan mi tam tak chuan kan nunah hian a pawimawh hmasa hi kan hre thin lo va. Mi tam tak chu an nunah hma thar an han lak dawn hian duh leh mamawh hi an ngah lutuk a, hma la thei lovin an awm hlen phah thin. Mahse tuna kan neih lai, kan kawl lai reng atanga tih theih te te hi kan tih phawt loh chuan hmanraw dang pawh nei bel ila eng kan ni chuang lovang. I ban tih sek i duh a, in bathroom a bucket kha khaiin hmang tangkai phawt ang che. Kha pawh hmang tangkai thei lo chuan dumbbell changkang tak pawh lei mah la i peih rei chuang lovang. Zing tlan i duh a, zing tlan thuamhnaw lei phawt kha tum kher suh. Regular takin zing tlan thin phawt la, a thuamhnaw chu loh theih lovin i nei chho mai zawk ang. Miin basketball a khel dawn a, a khelh tui tak tak hmain pheikhawk man to tak a mamawh nghal ringawt a. Vawi eng zat nge ka pet goal dawn tih aiin ka ball but eng anga to nge tih te kan ngai pawimawh thin. Chutiang a neih chhung chuan kan nunah hian hlawhtlinna tak tak hi a thleng hlei thei lo ang. YouTube channel i siam dawn a, i phone nei ang anga in la ta hrih mai lo khan camera changkang zawk i la neih loh pui kha neih phawt ngai a ngai hriat tlat chuan nei mah la engteh ual i nihpui chuang lo ang. Tuna i neih lai kha eng i nihpui phawt loh chuan a aia bawn phei chu eng i nihpui phah beisei chuang suh. Tunah khan mamawh kan nei em? Tuna i neih sa atang khan i hman tangkai thiam viau phawt loh chuan i mamawh nei hriat kha nei mah la, i rin aiin eng i nihpui chuang lo vang a, a aia mamawh zawk i neih belh zel tho vang. I neih laiah khan lawm tum la, i kawl mek lai khan a thlenpui theih che sang ber inthlenpui tir phawt ang che. Chumi i thlen hmaa hma i lak belh a nih chuan eng teh vak i nih phah inring duh suh. Awle, thliartu zawng zawng te in za vaiin mangtha ni hman nuam vek ule. Japan ho hian puitling film industry lamah an hlawh hi an tihsan fal bik em avangin tleirawl tam tak chu a hip a. Chutih laiin tleirawl mai ni lo, Peter kum 33 mi pawh a hip tlat mai. A hming chu Ogasawara Yuko a ni a, chhungkaw strict tak, zirna lam ngaisang chhungkua atanga lo seilian niin a pasal nen hian fapa pahnih leh fanu pahnih an nei a. A that lai hun zawng zawng chu hmeichhe pangai angin a hun a hmang ve mai a. A upat tak hnu hian A nun a thlak danglam vek dawn tih hi a inhre bik lo a ni a ti. A pasal hian lunglam that lohna avangin kum 54 a nih lai khan a lo thihsan tawh a, a tuar hle mai a. Kum hnih hnu chuan restaurant siamin a buaina tur tawk leh a chhungkaw enkawlna tur chu thawk chhuakin a lunglen te pawh a ziawm chho ve leh ta a. Chutichuan kum upa tak a nih thlengin chu restaurant chu a enkawl ta. Tum khat chu a customer hmeichhe pakhat hian puitling film lama a chan duh leh duh loh thu a zawt teh mial a, a tan tir chuan a duh bik lo va. Mahse a hnu deuh chuan he zawt tunu hi be pawp chiang lehin a inhrilh ta zel a, chu nu thurawn ang chuan a kal ta a ni. An kalphung te hriat hnu chuan Ogasawara hian amah kum milpui chu a chanpui duh bik miah lo a, naupang thalai te te lo chu a chanpui duh bik hauh lo mai ni. A duh dan a sawi hnu chuan inremsiamna an neihpui thei ta a ni. A film hmasa ber hi kum 21 a nih laia a chan a ni a, a chanpui chu a tupa rual lek vel a ni nghe nghe a. Ka pasal tih lovah chuan mipa dang ka awmpui hmasa ber la ni a, Mahse ka inchhir lo va, ka nun hi a nuamin a zangkhai leh zawk daih tawh a ni tiin a sawi a ni. A tu leh fate chuan he thu hi an hriatin ti tawh lo turin an nawk nasa khawp mai a. Mahse ni chuan a edik lek loh tawh a, nuam a tih zawk thu leh a rilru hah thinna te chu a bo zawk thu a sawi ve mauh mai si a. An dang thei lo chu ni ber mai. Tunah chuan puitling an ni vek tawh a, mahni kawngah theuh kal ila, tumah intibuaiin inhau tawn tawh lo ang u, zalen takin mahni duhthuin awm tawh ang u tih chu a thupui ber a ni. Hetiang ang mihring an lo awm ve leh zel hi khawvel sual tawh zia leh Isua lo kal a hnaih tawh zia entirtu a ni a. Isua hi lo kal dawn lo pawh ni se, Khawvel hi chen rinna tlak leh kan tu leh fate chhan len zelna tlak a ni lo thuai dawn tho tho a. Kan ramah kan awmna hmunah thleng lo mah se, tunlai khawvel social media chak tawh takah hian engkim hriat a hmuh theih vek tawh a ni a. Chuvangin nang leh kei chuan tun hun ni lovin nakin huna kan chatuan hun tur thlirna chang kan hria hi kan va van nei em? Video dang leh ah chanchin thar mak leh ngaihnawm tak tak nen kan lo let leng a, tun atan chuan khati zawng kha nei se, inzavaiin thiltu zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi e.